Hebrai Sal Tlangval Bung som pakwana amale khau chu Israel omna lampan chuan varchian made ya changin an tol thla a ni chwa vele Israel ho in rin ma a be thut an be sei ani ko la lo en chan chuan Israel bara khei tum chuan anin zar pharchana ne ngei tura anin be sei awangin an phur tlang hle a tu ma chu ursun takin anin puat cha lawa tu ma ral be mi Israel ho zinga chuan an om lawa an ngai awangin ol samte a zuk dar vek thei anin ringani amale khavin Israel ho chu tha chimi effect thei anin be sei lai chuan Israel ho thong chu pathianin aram tiam lam chu panin akut chak takin ashwai si a amale khaw chuan Israel ho pathian thil ti thei zia chu an shereng reng lawa Israel run an ron tum lai chuan pathianin thil engkim mosia hena alo sha tir vek thung ani pathian rem ruat ang zelin Israel ho chu arukin an lo in puat cha ve a zo Sal Tlangval om khole hwai sen pathian chi mi chu sipai ho tu tan mosia chuan ada a kale papo asipai ho zinga chuan alang sar pol tak ani ve nge ani mosia chuan zo Sal chu pona ashwai chuaka an pia tlang chu ako mu a so tlang chi pa son ke ka dinga he tiang hi ka kenga inin do vel chu kalo thlirenga nga pathianin ne na ro pui taka peang chewati a amale khawin an be sei lo tak maya Israel ho lo in raring thut an mu chuan mak an ti hle maya an zam pha hle ani ma se an thei to pa be chu an tum thawa ti chuan Israel sipainen chuan anin pomchil ta a Israel ho chu an twana tha in rin ai de in an lo chaka an be sei ang chuan an che hlei thei ta top lo maya Israel ho chu u manhekin an ma ni tran mun chu a phet ta jok mai nan sha a hetia anin do boy noi lai hian tu manan pia loka thil om chu an shelawang tlang chi pa chuan mosia le arona le tlangwal pakhat hura an ti chuan an lo thlir renga mosia chuan atiang chu alekanga awan wada ka pathian tran puina a handila hetia adi laila la hian pathian na thoro pui tak chu alo thleng ngala Israel ho chuan amale khau chuan duai maya amale khau chuan chan mun an lo siam rema Israel ho chu anon let le a chu vele mosia chuan atiang chu a han le kang le a Israel ho chuan amale khau chuan le ta hum maya mosia bulo omve arona le hura chuan mosia tiang aleka na piangin Israel havinan ne a ada thla ka piangin amale khavin Israel ho chu an ne ani ti an she chuak ta a mosia chuan aban chu ama chau chuan a phar reng theilo ti an shia a an bullo kalung pui chunga chuan an thutir te a mosia kut chu an pani chuan an chel sakta a ti chuan amale khau chu baklengin an tlan chha a ni lenga anin do no chuan amale khau chu tlem te chau an lo ni tamaya thizinga chuan kamena po atelve a an how tu ani mai ba ka ne ngei tura inda awangin ma ashwaya ma se Israel havin an ron chuan atlu masa zinga atela tuma in ngai sakman ani lo awangin kamena po chu aron tu te chuan an chil shepa apol te chuan an tlan san ta dai maya kamena puan ina zo ani chuan in do zo hun le kamena lo ker hun chu alo nga kran maya tu manan veng shan to lawa ma se tlan chwa tum chu thil a thlak tak ani anom na vel zong thaler vei vut champau me kara chuan khoi kong nge zo tura she theilawa shia in kalepa omna chu watheng thei te reng poni se tuna chuan kalepa te chung chu an thi fai vek to anga no pangle nu naw ho chu salte po ani le to mana tun in do zo atang chuan ani po alalram chu sakin sal ang chau ani to don si a zo ani chuan kamena ten an hne nge rin tlat awangin sipai ho chu an hne na puanzar ne na lo hole salron kai mel mu tumin ni lengin alo da ka sal anon kai turzinga chuan kalepanu es theripo atelve nge yangle an bula om lai te khana dwa theite reng nen amale khau puan ina hanin mu le chu hu phor om hle ina sha ani tlailam ni atlak don chep chuan zo ani chu puan ina tang chuan a chhuaka ato bernan ti ni om takin voi khat dang a han hoi kwa le a lafeya chuan sipai zoile chau ti shiat fashana local nok ya wa mu a atir chuan oi harsa atilek leka athin phu te po rang sotin a sha a kamina sipai te an tho chwa tam vainen heti chau hi dam chun an ni chuan kale pate chuan an hne nge ni don hi an hne ani vai chuan awa han mak ngai don vele an zinga chuan an ho to pa kamena mel mu tur la chu om ve box si lo zo ani te bulanon thlen chuan an bul om ve pakhat chuan engti ziange tia an zo chuan sipai pakhat chuan engdanga soipui lovin kamena athi
thu chau chu asoya thilom zia zo thuyangai talo ti chuan amalek sipai ho an thi zo taksi awangin zo ani te po chu an zalen ani le ta der maya an du du na an kal le theita ani zo ani chuan kalepate omna lam lo chu kalna tura she chuang lova ti chuan a thei anga Israel ho omna chu vazom le tumta ani kalepate omna thlen thei dan tur ngot alo ngai to awangin engtin nge kalepat chu om he indona hian a thi nge dam ti reng alo ngai to chang lawani kalepan van doina to kin lo thi ve hlo se chuan to manan ngai sak lawanga estheri kalepanu la chuan kalepa wang chawa zo ani chu ngai sak ani boxi a thaler vai vutkara chuan zo ani chu akal zela kalepa mu hun tur chaw angai to awangin a khal thei sham ani Israel ho chuan in the one zo fel chuan lom in an omna puan in lam an pana an mangai ten an lo muak hloma lim takin pathian an choi moya kalepa an omna awathlen chuan a be saber zo ani mel chu mo turin om tatlat lo maya anu chu zo ani omna han zo chuan anin do mani atanga bo to ani ti alo soya kalepa chuan han zo zaw dewa papakhat chuan karin heldeu awangin ka zuiru a ai gupta ho omna puan ina rei takanom no chuan papakhat nen sabeng tungin thaler lama an tlan liam ta ani ti in estheri chuan alo shila estheri chuan amale khaunen an tlan bo ta ani anga han ti a kalepa chuan bandeu takin ani ang atira tang to khan an ramakir le mol atuma tun hi hunrem changa ngai na tlan bo vat ani don chu a han ti a estheri chuan amalek lel fapa kha alam mangai rengani ang abula omadu zok po anima na hantile a he thu hian kaleparil ru chu mailing de ang maina ron de khiana sha a kalepanu eseri thung chuan chutia zoani omtalo chu hadam thla khwaina sha a tuna chuan kalepa point zoani chu a thengil ve thei to arenga ti chuan kalepa chuan a chipui Hebrai nu la ngei nu puya anei to donani kalepa chuan kamena chu thizinga telve sin atulai ngei po ka hmuani a hanti a aril ru chuan chutia kamena a om to lo chuan an buka sipai ho chu zo ani tan an hlo om donin a sha ani ti chuan thil she chhuak thut ang mai in kalepa chu a in hera chwa atum tamaya ala chwa ma chuan anu chuan kalep khoya ngei ikal don lo thon mel ta kyan hanti a atlai ma in zo ani chan turin ka kaldon ani a hanti a anu chuan kal reng su sipaina lo that mayang che hanti zuya ma se kalepa chuan chan ka tum don alom ka thlen chu ka thleng don alo titlat maya kal su lo kirwat ro a te su i mu chuang lawang anu chuan a hanti le twara anu thu soi chuan kalepa chu apot ding zo chuang lawa a chak thei ang berin mel ma omna pan chuan a kal tangot maya zo ani han zon tran dan tur le sipai havin lo man ta po ni se engte hanti tur nge ti te po angai to man to lawani kalepa chu thaler hmuna chuan thui taka kal to a engchen che ange kal to a khoi hmun nge thlen to ti zong in shelo ma se a chawdana tang chuan thui fe zonga kal to ani ti ein sha ani tuna chuan zan in chen na po arei vele to vyawa thla phei chu englo se chuan han kal zel na chi ani lo kalepa chuan zo ani mol chu angai to awangin kerol le na ut te po chu a shemang lawa ti chuan malam chu apan zela thui taka kal nu chuan a maloka thom omin a shetatlat maya a han pan nai deuh chuan mei chitrap thom ani ti chu a she chiang ta a ama thom om chuan kalepa chu thathauna apek bel cha sawa chak takin thom omna lam chu awapan phei thuaya hladeu taka me pakhat lo bok khup reng chu awa muta a vaivut zinga nu pakhat bok khup reng chu awapan hnaya amai vel chu vaivut hlerina khata chu kalepa chuan han shuk fai sak thuaka chiang le zwala han en chuan khovela mu chak ber zo ani alo ni reng maya zo ani thung chuan amalek mi in atlan bo anon pha anon man le don ta emo alo ti awangin men po alo meng chuak ngam lawani alorin anga abula local chuan han ti tak lo awangin zo ani chuan han ena amel mu chu makati maya arin phak mi alo kalepa chu alo ni reng mai si a alom lutuk chu atong chuak theilawa abyanga chuan mitui alo far zung mai ani amai le athuam no te chu adanglam ema wangin a guptaram ro puil thuthleng lo ato tur ni ang ti churin har takani amai le moite chu ni sai na em na san to ema wangin awungin alo duk deuh chur to a amela chuan du om na han mu tur om hlol lawani
atra na mit te chu vung ber burma se tuna chuan ama pom tu tan chuan hetiang reng reng hian ala du om ngai lova tunang reng reng hian a mel mu chu nuam ala tingai lawani kale pachuan zo ani chu akwa nget sawa ani mi pa jok po chu alom ema wangin a tong theilok lova ngoi reng chuan zo ani mit tui chu ashok hul sak zela zo ani chuan kale pachu nget takin apoma tal chua chu atum lo kher mai kale pachu aron en le a khoya nge ko om ka she si lova ka lau lu tuk han ti a kale pachuan apom nget sawa engma hlo tur om to lo kadam chung chuan engmai na khoina lawang che zoi sapiana han ti a engtin nge minon zon mu thei jok zo ani chuan han ti le a kamena te omna lama yom karinga ronzon che katumani kanu hne na mi pakhatin kan omna I chwa san thu lo soya sipai taro tak tak kara chuan ingei to omloin ka sha a karon nge event se ani kale pachuan lo ti a chutiang mi boro anni ka shelo ma se an puanin atangin arukin lo kirle tumin galo kalani zo ani chuan han ti a engwangin nge ikal bau kamena wangem ni oni e min la turin lo kalalom kale pachuan indona avan doi ta ka wangin poikati puingot mai che han ti a asoi zong chuan aril ru nwal sot ang mai hian zuani apom chu han thla dul deuh hleka zuani chuan ke chuan poikati lo kalom zo ka sin nupuya min nei phota chu ta karam min chu sakatum le a anwaya chuan sal ain ka nuam sa chuang lawang anin min du na chan chu karam lal thuthleng adu wang chawani a han ti a tuna ri chuan kan zinga khosak hetwar sham sham te nakin ram tiam kan thlen huna irama ka thon kirli angche ti ka soi tho kha ka thu ka zuk le ringem ni kale pachuana hanti a kalal thuthleng mi pakhatin alo a chu chu en mai harsa ka ti ani kamena chuan ka unaw pa tha a kalal thuthleng chu min so sakatuma ram tiam in soila chu engtika nge kan thlen don po ashiat silo zuani chuana hanti le a kale pachuan engtika nge kan thlen don phei zong ka shabik lo ma se inram thlen nan kong ero chu aping chiang hle ti zong ka sha chiang ani khwaljin hnung zui po ni la kamena bulai omang thovin him chuang lawang nang zong engdang zong ain elal thuthleng hi ngai poimo jok si a han ti a katan chuan engma hi poimo to lo khoya ma ka hlimbok hek lawang khongain min shwai ho ta che zo ani chuan han ti a kale pachuan zo ani chu kai thawa Israel ho omna chu an pana an thinlung chu a ha in angui em maya zing ko la eng chan ti in an omna chu an va thlenga lom thu toy te a soi zo chuan zo ani chuan omna lam chu a pan sana puan in chunga chuan a luta khoma chuan a bok thlopa a trap ta zoi maya